kan president ina so yang khan MNF thi thang ting motila khu Bial a khon thil ro pui eng ma ti thena chan tu aum lo central le state opposition ani ba ka MLA fan khosom thum pa hi vel se tin ai sep tu cheng noi jan hi aum ve ni mai congress po chu ti chia pok chu ani sei lo lo loi la congress le MNF chu ZPM chung chang hi kan soi ani kan ZPM unau ten he hi lo ke ola hnathawh tur kan du thin ruling party in ti chungin thaw tur po humumal lovin in nom ti kan ria sarkar in sum har satawangin hnathawh ke lovin in nom BJP min vote tlingula in hnathawh tur delhi atangin kan ho tu ten siam dones ruling party ho na kan pe don ni chu kan Bial in mason chuan a khoi tu chu ZPM sarkar ko ni ro se kan lon thawa Bial mason ni kan du civil player na tho aron chwale to lo phei chon na wang view mai thing ne Bial a chuan chu wangin kan Bial in mason te ni durin dam pa Bial ni puizong song te kasoma abi takin ruling party ni mekte Kini min kham te kani chuan na tam don ti khalo khasa ai ula a chhor tu tur chu nang mani a du tur ni lo chuwa chuan min vote turin ka chian tha tam tak inon ti ka rebo ka som chewani